Zaninah Saron shape siam dan, chhawng hi siam dan kan ti lang leng a. Chumi hmain kan sawi hmasak duh chu Saron par tawhna hi hetia par tawhna hi a hnawk duh em em a tiin ka thlak zel tur a ni Saron par tawhna hi. Hei hian a kung te hi ti hnawk a ti mawi lo ve thin a chu bakah a chawr leh tur te par leh tur te a ti tangkhang ve thei a chuvangin tihian a par tawhna awm zel a kha peih thlak zel tur a ni. A vaiin kan peih thla lo mai ang a hei example atan tihian a par tawhna kha theih hram chuanin kan peih zung zung dawn nia tih kha kan sawi hmasa duh a tichuanin saron chhawng kan duh chuan hei hi phelh sep a ni mai a ih Saron, hemi saron lai taka mi kha a tang sei kha pakhat kha in zuang a, a lai taka mi a lai lo pawh sir deuh mi kha theih tho a kha kha a tang sei pakhat deuh kha in zuah i a sei bik kha in lang a tihianin in la chho dawn ta a ni. Hei hi cut miah lovin in in. A san zawng kha chu in duh zat zat ni ta se, helai chen pawn a tih theih a, aisanga in duh pawhin tih kha kha chu in hrem ang a, ih in phuar mai dawn ni, ti hian in phuar mai ang a, amah kha Felsiapa khan in phuar mai dawn ni. Kan sawi nawn leng a, a lai mi tak, a lai mi kher lo pawh sir a mi a tang sei deuh pakhat kha awlsam tur kha a lai takah in dah ang a, tichuanin ih a hrem nan hmul in dah chho ang a, A san zawng kha chu a tawi deuh pawh ni se, sei deuh pawh ni se kha kha chu a chhawkna san zawng in duh dan zawk zawk kha in ti thei a. Emaw he lampang buk zawk emaw, he lampang pan zawk pawn emaw, he lampang buk zawk emaw, he lampang pan zawk pawn in siam thei a ni. Tichuanin tangkhat chiah in duh loh pawhin a laimi tang pahnih kha heti hianin in verh ti hian in her ten in herh chho anga ti hian a pahnih kha ti in herh chho char char ang a. Tichuan chang khat lek lo pawh chang hnih kha ti hianin in zuah tur bik kha kat miah lovin in zuah sei dawn a ni. Tichuanin a sep hnuai hi ih kan siam bial anga ti hian a sei zual ho kha ti hian kan cut anga ti hian. Hemi in chen hnu khan helai hi a chhuang hnuai tur ni ta, hemi in chen hnu khan helai a zik lo chawr apiang kha entir nan hi lo chawr ni ta se. Tihian in sik chhum zel ang a lo a lo chawrna kha tichuan bial maiin chhawng hnihin hei hi chhawng khatna tur in zuah sei nga a sei lampang kha chu in duh zawng lo ni ta se chhawng hnih in siam mai dawn a ni. Hei hi tihian a bial tura kan duh chuan tihian a sei tur kha kan cut ang a. Tihian helai hi a tang tlemin a awm lo deuh a, helai hi a rawn chawr anga helai pawh a rawn chawr anga tah hian chawr tam tak a rawn chhuah leh dawn kha ho kha ih sih sih buk zel tur ni heng ho pawh hi heng han cut anga kan sik buk mai dawn a ni a zik lo chawr apiang kha entir nan ka sawi tawng khanin. Hei zik lo ni ta se, a lo chawr sei deuh inches chan ve vel ni khan tihian kan sik kan sik ve mai dawn a ni. Tichuanin hetiang lai chawr chawr fir fer ang ho hi tiang ho hi peithlak vek zel thin tur a ni hetiang ho lo chawr a a tang atanga rawn chawr ang ho hi tihian peithlak vek thin tur tikhanin tichuan heti hian. A laimi kan zuah teh kha chu engtin mah kan la cut ve hrih lo ang a, heng kan zuang a kan hrem ang a chumi hnuah helai mi hetiang lai a hnuai leh a chung insan zawng kha chu in tih dan dan in thiam dan dan ang kha ni ni ta mai se. Tih khan heng ho hi rawn chawr leng a, a rawn chawr apiang khan kan sik leng a chuan buk luihin tah hian kan siam a, a tah khan a buk luih dawn ta, a rawn chawr kan sih zel chuan kan sih peih na nana chuan ih a shape kha a mawi dawn a, a buk luih dawn ta a ni tichuanin helai mi chu kan a kan sawi tawh khan a sei zawng kan duh zat ang khanin ih kan rek bung mai dawn a ni. Helai chen vel kan duh chuan helai hianin kan ti tawp thei a. A ai sang hret kan duh chuan hlawh kha kan phun sen mai dawn e tih kha ka insawi belh duh lawk a ni.